ta hian ticket an la a nge hi ka shelo chin khan kan chuang so chia a vir thei ni mela a hlawm ve du khop mai a chi patang chuan hlawm ve tak ani yan an chuang le tan me ka a hnuai a hian hei ticket lak na ma ta hi ticket lak na mun ticket lak na mun ania khao akep jar pha ka lo chuang me kan wa chu khop mai kan nau hian hey ticket akat don mek